Vawiin tlai chu hei DD Boxing Academy ah Zote enkawl naah khan hei an zu kal leh a zir tawp tlai a nia sparring an lo nei mek a hei a naupang te nawi ho chu football an lo khel a nih hi football lo khel vel mek a ni saw te sawn lian ho deuhin sparring an nei a lo bial deuh chiai mai heta hi. Heta hi boxer tha tur a ni hi len hi e mahse goal kha va zim ve a goal theihna ang hi khat vek alawm. He tlamah hian sparring lamah hian kal phei thin ang aw. Aw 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 nawm. Necklace lo pawn kuah daih mai tur. Hei hi TD Boxing Academy hetah Mualpuiah umm RG Stadium Road ITI atanga kal theih kawng thlang lamah a ni a Zotea youtube channel ah hian an rawn ti lang ngun a chuan tlai hian Zotea enkawlna hnuaiah naupang leh tlema upa deuh hlek. Senior lampang deuh te pawh helai hmunah hian duh tawkin an practice a practice thin a ni hetiang aw sparring last round a nia an chau deuh hlek tawh a ni. He heta hi Miss AP nau te ka hmu nawlh mai enge hetah i kal tawh tihna ami kal lo a kal maw Friday sparring i zu chhim aw partner an tha deuh i ti ami. Ngai leh ngai tih reng ai chuan hetlai hmunah mi thar i zut tem ve a chin a ni maw? A tha tianga improve a tumna tak tak nia tih kual hi a tha a ni. Kawr dum ha ah glove pawl hun hi ani pawh hi mssc msab hnuaia practice then kha ania ah khitah ah partner ngai reng ringawt chu ah tiin hmasawn tak mai in hetlai hmunah ah zote ah hnuaiah. Sparring an zi chhim a tin a tumna tak tak an nei hi a hmuhnawm hle a ni ngai leh ngai ringawt sparring ai chuan an ti hei hetlai hmunah mi tam mi thar a tiang kha an zu sparring pui a nih chu vawiin tlaiah. Heta mi buai hi an pe buai ve leh lawk ang e eh kawng hming leh veng kha lo sawi ve la tawh i kalna rei tawh em hetlai hmunah hian eh eng thla engzat vel nge a kal. Nikum ah kal tawh em? Kar hnih vel maw? Eh kal ve tan dawn chiah. Tha deuhin practice dawn ni aw. Eng nang profile rawn chet bawn viau te i tum a hetlai hmun hi pan tih nan maw? Rawn profile ah khelh hunah rawn che bawn viau ang chu tawh. James maw? James Bethlehem Vengthlang kan lo chhinchhiah ang. James a sparring ve leh dawn e en ang. Heta hi sparring zo tawh te hi lut ve leh dawn mi vawiah nang ka lo en ang a thiam hmel reuh mai hei hi. Heta mi chu chau khawp mai. La vawiah i hming leh veng vel kha lo sawi ve leh la. Maw? Va kal na ve. I kalna rei tawh em? Maw? E ni sarih na chu kar khat na chiah maw? Aw. Kalna hla pawh kha tha deuhin practice zel rawh aw. Chuan heta mi hi he hei pawh kalna hla hle mai a. Alpha khan i kal em? Ka tihna chhan chu nangmah ang deuh khan awm a. Chuan hetlai hmunah hian kalna a rei tawh em? La rei lutuk lo mai bawk, kar khat la vel chiah. Eh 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 aw. Tha deuhin practice dawn ni aw. Hei sah zo te hi a tha a maw boxing a thiam a ni hnuaiah hian uluk deuhin training zel dawn nia. Chuan heta mi hi pawi ka hmel hriat a vat nang nang khawi tang nge? Joseph Lalramnghaka ka nia ang chu maw Zimbabwe atangin. Aw Zimbabwe atangin Zimbabwe atang pahnih aw tha deuhin kal ang a uluk deuhin practice zel dawn a ni aw Zo te hnuaiah. Nang i khawi khawi veng atang nge kalna? Eh hetah hian i practice thin practice lo eh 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 a hran hei tan leh leh chiah a. Tihian helai hmunah college I_T_I Mualpuia chin academy tha deuh mai a zote enkawlna hnuaiah a awm a hei hi aw helai hmun hnaih leh hnaih vak lo tan te pawh a kal theih vek a ni tih kha Hmeichhia Zotea boxing experience ngah lutuk mai professional leh a amateur ah pawh experience tam tak a lo nei khamina a tawn chhiat. Te helai hmunah ah naupang ho a share thei dawn a aw chuan tun helai hmun hi ah boxing academy tha tak mai a ni tih kha an han sawi lang duh a ah zote an a tam hriat ah major leh professional ah pawh tam hriat a ngah em em a ah chuvang chuan ani enkawlna hnuai hi a tha hle turah a ngai ang aw. Hriat reng tur chu academy tih anga englo hi naupang an enkawl uluk a an tang a aw chuvang chuanin kan academy hming tha thei tu tur an ni tih hriain naupang hi theih ta tawp chuan an enkawl a chuvang chuan. A tha changa an ah a tha em em a ni tih kha si lang leh bawk a ni. Tichuan heta hi fit tawh em aw fit lo maw enge tan na la rei lo mi kum inah tha deuh lo zir zel rawh aw i hming leh veng vel kha lo sawi ve leh la tinah championship awm hunah chuan tha deuh nawng khel dawn ni aw. Hetai naupang an ni chu sparring lo in khian football an lo khel a ni le puia i hming kha sawi ve rawh le hming leh veng sawi ve rawh le khawi veng maw i hming leh veng veng hlui maw. Venpui atang te an kal ve vang vang le khawi hming hming sawi ve rawh khawi veng ITI e inchung lawkah maw nung chu kalna ka hnai bik ve chu nuam dawn hle mai a. Saw la sawi hnek miah miah a zote hi mahni lawk khan ah professional fight khan chu nei a tah han hnehna a chi changa khang te pawh kha an game kha ah a hmuh nawm viau a ni a tumpui pa kha a tha a amah pawh a tha a a zu vah nei a a zu chak hlauh a heng te pawh kha nakinah. Remchangah biakna hun te zawhna hun te an game kha harsa tih em tih te hetiang te kha la rawn nei thei tura ngai ila tun tumah chuan hei sparring tlai a nia a biak buai hman vak rih lo a. Naute inkhel chuan a vil a, a lo hrilh pah zel bawk a, an tih dik loh te lo hrilh pah a, lo pah zel a ni. Aw duh tawk an duh tawk dawn hnai ang. Khaw maw six pack chu han ti lang la. Duh tawk dawn hnai anga hetlai hmun hi lo chhuan ve rawh u aw a tha ni hetah mualpui I_T_I mualpui tlai khan a awm a khami kalna remchang emaw bawk lampang tan pawh remchang ni hetah Old Bank road ah kalin khatin khan ah zote hnuaia experience ah amateur leh professional ah a nei a chuvang chuan experience tha tak a nei a khatiang te. Hnuaiah a tawn hriat te kha a hrilh thei dawn cheu a chuvang chuanin lo zu pan ula hma lo zu sawn pui rawh u tih kha a rawn sawi lang bawk a ni e aw kan tawk ang aw thlir tute an zavaiin chawi tui mangtha bye bye ule.